mi ho satak pakhat chuan amal som don te chu midang tranpuin atan chuan man let ve adua chuti rol chuan mi zong zong ero atan pui thei don lo ti chu a riat awangin ruam man na thatak chu asiam ta a chu tranpui na chu a phut hne na chu pek an ni ang ngari ru tha le ngil nei midang te tranpui du a thin lungpu mi tha te hne na chi ma se chu mi tha te chu engtin nge an hriat than thayang ama nge chuan en chin na nei tumin putar ku do le ma chuan a in siama a driver rin roll ber chuan puin Delhi kholaya mi tha te zong chuan awak chok ta ani putar re thei tak balloon zor anga lem chang chuan bul atana ami to ma saber chu tlangwal pakhat ni in ani chu ama tok zong chuan lokalin phone a manga ama to ka chuan aboi khop mai chu putar chuan chu tlangwal rilu put mang chu hriat adowang chuan a kongkal lai chu adara chuan a su her deuh saka in thlasun mel tak chuan katipal min ngai dam ro tingal zung zungin chu tlangwal po chu aron hoilet wat athin chu arim na samai tongkam moilo tak chu mangin nang putar min muthei lovem ni tin alovim shop mai le putar chuan katipal tinon le in min ngai dam ro kalu mulo chi ani ati le chuan tlangwal chuan khati khan hai taka tongin min besu irim chiat te alunen nang ni ang hian kan khopui hi in ti drop velo ula kong engki ma kan son ngayang ti zakin kalsun ngaro ati chunchum hala putar po chu in thiam lo mel tak chuan akal kiang ta a putar chu kal zelin ele inzorna restaurant chunga tlangwal pani dang lo thu chuan amit chu lachatin anhen lampan chuan akal le ta a restaurant avatlen chuan tlangwal pakhat nena chuan karila tram khop maya eitur leina kanai silawa khongain eitur kalei ve theinam ka balloon hi min lei sakta che ti in thlasun mel tak chuan awangena chu tlangwal chuan nelom lo taka lo mel chuan engthil dang ma lei katum lo thilai tur chawa helai huna lo kal hi kani lo ti in rim chabok si min kal san te alo ti puka putar chuan karila tramu tuka alo ti le chuan tlangwal chuan kalei sak don lo che kati chu kalson ro alo te le khura kutlak du hil khop mel aputawang chuan putar po chu in thlasun mel tak chuan akal le ta an hnunga lo thuwe reng tlangwal dang chuan anin biak na chu lo hrawe rengin ashil haibaka aom chu anom lo mel kher mai le chu putar chuan chau mel tak chuan restaurant chu achua sana an malok thutna chuan ha chol tura thu in nisavol volin achuna wanga atlan luang zoi chu te chu atheng ang chuan akorban chuan ashuhula chu tlangwal chuan lo mufu la in waiter chu vin tak chuan akova sulai ku do pa so ka mu pha ka omtir lo te ti a hrilin putar chu angai thei lo le ti chu a hriat mai waiter chuan in thlashung tak chuan sulai chu kan restaurant atang chuan awala deuh to a kan ram chin ani lo wangin sulai hona son thunei na kan nei lo alo ti chuan tlangwal vek chuan in thunei na ni lo ma se in customer kani angin soson harsat na min thlenalom vakal son tiro alo ti le a tlangwal dang pakhat lo om ve chuan chupa tongkam le che dan chu mak ati in angai thei lo mel tron ta view mai waiter chuan chu tlangwal chu chang le in mase sar ati mek lai chuan chu tlangwal bok chuan ngai tharo so putar so ikal son tilo ani chuan voi khat ma helai mana hian kalokal le to ngai lovang ati ta ka chuan waiter po chuan hre tak chung chuan ole kawashi lange ati veta a vaile mizo kan dang lamna helaya hian ching takin amu thein ka ria vai ho hi chuan an customer ta hi chanan hlawa an pathian biak lo chau thin tuna po waiter hian customer pakhat chau po ni se chanai chuan ti in a hre ngoi thil chu ti turin akal me kani mizo te chunga thleng chuni sela putar kan khongai wang po ni chung lovin customer in hetinga min trong khum ani chuan idule local to lo top la ani mai lom kan ti du mai karing deu nola chuan putar hna chuan kapu khongai takin helai hun atang hian ekal sun theingem watire de in sheom atia ai thlashun khop mai ti po a oki atang chuan a hriat khop mai putar chu zoimo chuan lo dak chuakin boi min tha thiam ro karila tramin ka chaw to moya ka che son pe to ngang lavani ti in ozoi sap chuan alo changa waiter chuan kapu apoi ka ti khop mai
helai huna ilo hian kan customer ten nok anti tlat si cheni alo tile a putar chu lo hoi chuak zawin nuilam chu amel leng hala engma asoi zui lo chuti lai chuan restaurant chunga lo ve tlangwal pakhat chok chu rang tak chuan lo tlan chuakin putar chu aron pan vata anena chuan kapu eitur idu emni tin azot ngala putar po chuan rang taka lo chang hal vatin karila tram khop mai eitur engmatal min pek thei chuan kalom ngatang alo ti a tlangwal chu han thadeu hakin nula hena chuan i restaurant chunga son kasuru theingem kabula chuin eitur engmatal eisela a ei manzong zong chu keiman ka pefe kange atita a nula po chu lo nui de sangin theite reng mai engma harsatna aomlo alo ti veta ka chuan tlangwal chuan amma a putar nisain achuna wanga thlan farfap faple chau mel taka thusop ni chu kovin restaurant chunga lutur chuan anin zui pheita a tlangwal pakhat zo ngai dan chu ani lo mel kher mai thung restaurant chunga chuan samir chuan kapu inga ei tu angle ati chuan putar chuan engpo apoi lo boya karila tram e maya pur theina ani pho chuan engpo apoi lo tia alo chan chuan samir chu nui sakin waiter hena chuan anthil sim zinga tui ber chu lo sim saktur chuan acha sakta chuti mek lai chuan tlangwal solzok vikas chuan waiter hena chuan hengthil hi enge omzia ti in lung oilo mel tak chuan alo zot le tatlat waiter chuan engthil nge ni ti in alo zot le thung vikas vek chuan engthil nge ka soi kha he kut do hi kalson tir turin ka hil che anilom ni chutiang ti talo chuan he restaurant chunga ngei hian ilo hruiluta ka hnunga chi ala thut zui hi lo tile in athin chu arim mel to khop mai mase waiter chuan sir kan customer ini a ka za khop mai che chuti rolin ani po hi kan customer ve bok ani tia alo chanta ka chuan customer a tin vikas chuan azot let ha a waiter chuan nie nangma ang boka kan customer ani tu te po ni se helai huna kan thil zor le tura local te chu kan customer te an ni vek keni in an ei tu zong kan lo siam saka an ni in paisa min pethum chu chu thil ni dan phung ani e ati ve ta mak mai vikas bok chuan ani chuan in restaurant standard chu aniam tul tul don ani chu alo ti khum vele sak waiter chuan sir mi har sa jok ni anga langte eitur kan siam sakle an pan pha ka kan omawanga kan restaurant standard aniam pha don ani chuan niam mai ro se apoilo alo ti le lai chuan putar chu mi mulo lama chuan alo nui var mai vikas bok chuan ani chuan athra alom keni ang chi customer te hi chu an local tlem tul don ti na ani chu tile in achapo re ir er khop mai waiter la chuan sir chu kan tan chuan thil thatak ani chu tin alo chang mak mai si vikas chu ngoi makin apoi sa lai chu aphor nok naka rang tak chuan achuak ta daya relote nu chuan putar eitur po chu waiter chuan aron peta chu putar chu alom khermai aril tram to boka a enghal bor samir chuan putar hena chuan tuitakin eiro o ti sapin nula hena chuan pil chu peturin angen hal boka anei man bil chu alo thlengta samiran bil an hu chuan a phuzok ameng tal ta tap mai arin ai chuan alo tam ani paisa chu anei dai angem le ama putar chu amel zoka mangang rutak chuan aipte chu agenta anei zong chu ape ka ngai aril ru chu aboi ta khop mai mase kongdang aom chuang lo anei zong tak chu putar eitur lei saknan waiter hena chuan alanta ani chumi hnu chuan samir chuan putar hena chuan kapu tikhan man mo mi lovin pur tak khan lo eila ti turpoi mo dang kanai sia kalo vakal mai nge ti shilin ati tur dang te ti tur chuan ani po chuan restaurant chu achu asam tanghal nula po chuan putar hena chuan thil dang ebel du te inayam kapu kalo lak sak le ang chi o ti in alo zot sara putar po chu alo hlemai nula hena chuan engma angai to love kapu rutuk kalome
keima zo khian thil ka pe ve thung cha chu ipomangem tin azot le daya nula po chuan hlim taka nui chungin ani mo eng thil nge ni ka volom don ve alo ti chuan putar chuan a balloon zor lai pakhat chu apeta nula po chuan en chiang lem lo chuan lo la in thil du le ro pui ni angin langlo ma se du sakna thil pek ani chuan a hlu vek ani ti ngai dan chu anei awang chuan lom tak chuan alo dong song ani putarin na chu san don chuan nula chuan a balloon ton chu an en chianga a chel na kuanga chuan poisa engemaw zat alo in khai ti a mu chuan mak at le mai kapu i poisa hi tin putar chu a outlet fata ma se putar chuan a ban chu lo ve lap lapin lo hoile to mi lo chuan akal san ta daya phal takin chu putar chuan poisa chu a pe ani ti a riat chuan nula chu alunga chia lom na chuan a khat bok chumin hu chuan putar chuan samir chu pha ngei tum chuan man mo takin a le ta a vani thak takin samir chu alo lakal thui man lo hlo nunglama tanga ko na o a riat chuan riro som taka konga buang changa local mek samir po chu lo hoilet vatin a malo ka putar a tran pui ngei chuan ban vei lap lapin alo mani ti chu a mu a rang tak chuan lo kir le in putar chu aron pan vata eng thil nge ni ta kapu thil dang mamo inayam ni tingal vatin arilo shom na chu thupa han nui li sham ram chu atuma putar chuan namo dang eng ma ka nei lo lom thu sei nan thil engemaw pek ve che kadu awangin kalu che ani ti in anui var vara makti le shil hai angreng taka hoideu ho chung chuan samir chuan chuti mo eng thil nge ni a ti in alo zot let vata putar chuan a balloon zong zong chu apeta samir chuan angai na ala shevak chung lo kapu heng balloon ta chu engata nge ka ti ang ti in ozai dam tak chuan alo zot le a putar chuan a polythene khai lai chu pek le pa chuan itang kai pui ngei karing tin thil dang dai engei tho chin tin a zot zuya samir chuan alu chu han thing deuh nar narin tuna chuan engma ka ti tori lo sum do na chete ka nei ve china ma se paisa ka nei tori lo awangin ka chun zom thei to lova tuna chuan engma ka tiri lo ani tia lo changin aril ru chu ha mel view mai putar chuan animo mase tuna chuan lungai angai to in karing lo heng balloon te hi itan an tangkai view mai thaiania lo tile in a mel chu mu anuam khop mai samir chu hanui deuh hakin engtin nge heng balloon te hian min pui thei te lulang kapu ti in anui hawa putar thil soyom zia chu a shelo tak zat ani putar chu lo nui var varin ahuna chuan engkim isathiam vek bayang engponi se kakalo hune ani o tlung takin le tia ban han vai zawin nui var var chung chuan samir chu akal santa a samir chuan angai na reng shelo kapu tin outlet han tumma se putar chu alo hoi to lo ding tak chuan amalam pan chuan akal ngai chuan akal wang rimat mai ani putar chu akal liam ta mo ti chuan samir chuan shil hai tak chuan abalun te chu anlek vala polythene chung mi po chu enge moni reng le tiril ru chung chuan athil khai lai chung chu an bel ching ta apudor mai le atulo chawani chu polythene chunga chuan paisa amaka tam chu alo ani chu samir chu athu noka paisa chu an thrama atam mati in atak nei ani boxi abumang emo ati hial mai angai na shelo chuan ahoi kol ruaya lata kapotar kaliam chep to chu vamole in kapu loading lok te ti chuan awa mase putar chu adin haulo awa chuan man mo takin samir chuan a ta zoka kar chunga alu tur chi chu samir chuan awanang ching man chi kapu heng puisa tam tham takhi enge zia ti in awazot ta top mai putar chu lo hoile tin ita turani kha ti chau chuan alo chang angai na asiat lo em wang chuan samir chuan kata tur mo mase kapu heting zat paisa nei si hian inga tinge kuttu angmaya kholaya iwa kavar thiam lo ve alo ti la chuan putar chuan thilom zia chu asilta athu sei top lama chuan pathian mal somna tam tak kadonga kamal som don te hi keima chau chuan ka I sen lo baka mitang puina tan man kadu shim bok mingil nei le khongai nanga miriru tha tak te hian mal somna don hi an phu ve rengani
kamizon le tran pui ngai ka du mi zia chu nangma hian ka mu a ingil nei na le khongai nanga awanga ilo mandon ani kha imi je thatak khi engtiklai po in chom nung zela chu chuan mal somna aking tel zelani nakina chuan tu na ichunga kati ang hian midang chunga itive don nia ti in ashil fi ta a samir po chu bungat ngatin kalome kapu kalo hrenga idu ang ngai chu ti hlotlin katum nge yang ati nu chuan putar le a driver chu kara chuan lutin samir chu antlan santawang wanga